Kumengza tangai pasal nei itung. Oi. Kalau suang tua ve dan kha chuan kumsom ni pasari ka tin chuanin pasal neya he pasal neya inseral down ka du ka ti thin ni chu ma se tuna ni nga kan ya he ya pasal nei lam reng nei hi kan la on si la wa la nei me si la wa chu ba chu chuan kumsom thum patni ka tin ma in ti tawng du thu sam chuan ni sari khan ya ma se Kumengza tangai pasal nei itung. Oi. Kalau suang tua ve dan kha chuan kumsom ni pasari ka tin chuanin pasal neya he pasal neya inseral down ka du ka ti thin ni chu ma se tuna ni nga kan ya he ya pasal nei lam reng nei hi kan la on si la wa la nei me si la wa chu ba chuan kumsom thum patni ka tin ma in ti tawng du thu sam chuan ni sari khan ya ma se